vậy là hiện senior zirlai palina thu tiệm mà pathian rin thì kan zir dona kan pathian hi pathian rin tlak le zui tlak ani sumi lan chian na ber chu thu tiệm mà arin na hi ni pathian ni thu tiệm arin lo sela chuan zui ngam zui tlak ani lawang vậy là hiện pathian thu tiệm arin zia chung chang hi kan zir dona chu hlom lian pathian kan soenga pakhat na chon thu tiệm thin pathian ani ti ani Bible kan mu pathian hi mi hring te na thu tiam thin tu ne thu thung luya mun tam taka kan mu ani chung da chu voina hian pathian le mi hring in kara thu thung langsar zual te hi pathian thu tiama adin tlanzia kan mu vi theinan han soita ila pakhat na chuan novane na thu thung ani novane kan pathian jon thu thung an siama novahun lai khan mi hring te an sual le me man sual na wangin pathian in tuilet mangin a hrema da chuan nó vẫn chung của lệ ramsa atuak zel ti lo kha chu mi zong khawai mi zong an thi boral veka te chuan chu mi nu chuan pathian chuan no van hena thu tiam ta le chu mi hring awangin an chia ka lo le to lawang tuna ka hrem mang hian thil nung tin reng ka hrem le to hek lawang atia Genesis bungri chang som ni le pakhata khan chu pathian in thu tiam chu ange zia ta lan nan chimbal kha pathian in mi hring te min pe ani chin ba moi tak mai hi pathian in tuilet tol wang ti chin se na ta na mi hring te na pek ani de chuan pathian chuan thu tiam chu vong renga tuilet wangin khovel pum pui hi ti chiat ani non le to ngai lovani tuilet wang hian khovel pum pui chingai to lovani pathian in thu tiam ma pathian kha thu tiam ma ding renga ni in panina chuan abraham anena thu thung ani pathian in Abraham ko khan thu tiam poi mo tak pathum atiam nga la pathian chuan chung te na ta lo suak la ram kalen tir tura chuan kal ro tia ko suaka chuan Abraham ko chu khan pathian chuan thil pathum atiam nga la pakhat na chuan ram lu tur pe ka tiam ani tina dot le chuan chitam tak thla tu siama ming ti ro pui atiam le dot le chuan bidang ta na mal som na thlen tu siam atiam bokani chuan Abraham ati nu pokana thate kal zela khan khang Abraham thate khan pathian kha chang chuan phatsan thin ma sela pathian chuan thu tiam ti puitling turin har sana tam takara Israel fa da chu tiang khan kut chakin ruai zela chang chuan an tluwa pathian ne kai tho le chang chuan pathian an patsana milem pathian de pon biak chang te oma ma se pathian chuan hrem mang te thil chi sang mangin amal ma ruai le le tiang pathian khan kai ruai zela te chuan Israel nam atira mi tu mai nan riat mangalo ka nam ro pui taka vo in thenga khovel poina riat thei nam an lo ni ta ni chu pathian ina Abraham ne na thu thlung apek kal zel kha ani pathian chuan ati hlo thling ani tin midang da tan mal somna ti po Abraham tha kal zela chuan la li so lo peng la li so chu khovel tan dam namal somna lo ni ta ti te poi sei tur tam takom thei ome nena pathum na chuan Mosia ne na thu thlung ti hi ni sinai tlanga khan Mosia le pathian in kara khan thu thlung oma thu thlung an siama chu son dang na bi ka ne ya thu thlung zia ber chu pathian thu oi chu mal som na ni thu oi lo ro chu an chi ani ti hi ani ta ni chuan Israel nam nu namal som na le turna in thlen sok thin zong kha thu tiama pathian rinom zia ta lang fia tu ani ta ni pathian thu an oi lo chuan van duina an sian chunga lo thlenga pathian thu an oi ro chuan mal som na an chunga lo thleng thin ani chu Israel da chanchin ai gupta an su san nuwa kanan raman pan na kong zong la tin nu ze la pokhan Israel da chanchin kan mu pathian thu thlung kal thleng dik zelani palina chon Davida ne na thu thlung pathian du dan anga dik tak le thata ka Israel pui de chunga Davida le athate kal ze khan ron rel chuan Davida le athate la thu theng chu ti nge zel ka pathian in atiama maro chu Davida tha lal linge mozat khan pathian du lo zong in te milem ten bia chu tiang chuan pathian an hoisan thin ani chu tiang huna po chuan pathian ka Davida hen thu tiam khan rin nam wangin khang lal te sual na khangai damin lal thu tle po kha hum sak thin ani maro chu to ba chuan sim na laman hoi du thlat lo wangin chu Davida lal thu thleng kal zel po chu
pathian chuan ti to phun no nei ta ni ti kha bible kan mu ani tin a lom lian panina chuan rin tlak Isu Krista ti Australia anga pa pathian in khovel tana athutiam ro pui ber chu mi hring te ne na chandam na thlen ania chu chu Isu Krista lo thleng ni ti kan hria chu chu tuarna le har sat na om zong pal tlang vekin Isu khana hlen chu kani alo pian dan te he khovela hun man dan te tin athi dan zong te kan hria chu da har sat tam tak le chu na pal tlanga chuan chandam na mi hring te tan chandam na ron thlen ani pa thutiam lo lang lo lo tling le ta ni Isu Krista hi pokhan ama zui tu na khan thutiam ro pui tak takatiam thina alen zel boka tim wana London khan thutiam ane ya chu chu thamuan tu tharau thiang hlim alo thlenga ti a chu Pentecost ni ro pui takin alo thlenga voin thleng hian chu tharau thiang hlim chu min la chen chil ta zel ani a thu pe anga a chan sin trafil tu te hne na ke kum khuwa in khovel top thleng point hne na kom zelang ti in lali suat chuan atiama chu vo in thleng hian voina kokran ho hne na point Isu Krista chu la om ta zela om puina kan muani tin kan la mu ta zelani chuan ama ring tu tan vana mun abuat saya hne na min la roi ve don ti te po bible kan muwa nakina chuan kalokir lenga chu ti huna chuan kan hne na ka roi veng chu te ti ya chu ring tu the be sei na po ani ta ni lali so hian Adam lai khan athu soi kha thleng dik lo thin sela thutiam rin tla lo kha soi fo thin sela chuan ka thena ka roi veng chu ti te hi in ka na in na ngam na turan mi lo wanga amaro chu li so na soi piang ati lo tin awangin chu de chuan lo thlengang chu de chuan omang ati zong ka lo thin dik zel awang hian voina po hian be sei na nung kan ne ya lali so eng ti ka mo chuan lo ki le do na te chuan ke ni ko kran ho ring tu te hi ane na min da roi ve don min la don ti hi kan ring ani chu ro pui ani kha voina kan zir lai chu ani a thu von hi mathai bung som ni pariat chang som ni na ni a thu ka bek zong chu pom turin zir ti ro tin ngai te u ke kum khuain khovel top thleng point in ne na kom zelang ati a in zona hi oma Abraham hne na pathian tu tiam pathum te kha eng tinge ni a tin Davida ne na thu thlunga khan pathian eng thu nge tiam ti te tin Moses le pathian in kar thu thlung danglam dik big na enge ti te pa pathian in khovel ta na thu tiam ro pui ber enge ni ti te kha zona ani yakang te kha ke ma ni thevin chan kan tum don nia ka voina kan zir the te chu ni